Hello, in lo dam vek em vawiin chu hei. Kei Lalvuana hianin Vanlal in la chhe lo te hi ka rawn kawm dawn a, in lo enjoy ngei ka beisei. Ka han tan deuh mawlh mawlh mai nga, i inring em Vanlal chhe lo te? Ring ring lo. Ui. Ti tau leh tlat. Ti tau lo. Vanlal chhe lo te tih te chu an na reng reng hleinem. Na ve e. Kei mipa ngei pawh hian ka tuar lo thin. I pa lo tawp tihna a nih chu. Khawi tang lo kal ngei nih bul tan phawt teng. Ka lo kalna hi ka hre vak lo. I hre chak viau mi hmang duh bawk si lo a. A la tawng thei lo hmang peih lo lawm hei ka nei ve tau maw. Min lo nghak lawk ru uai thlak lawk tawk zah thlak. Tiang tur te chu ti lo mai la tih tauh leh kual vel interview dawn hnuaiah hei mi min thlir thap tawh a zahthlak ve a awm lo alawm keimah tan pawh i duh leh dang mah han ti mai la vanlal chhe lo te rawn live pui dawn te mi an lo phur ve tawh em em a mak thei lutuk in phur a mi awi awm lo e a. Tumah phur lo. Ui ha sawi lo mai teh ka hmui te hi chu maw sial nuam ka hmui hmul te hi chu. Ui hmui ka sawi lai ka hre lo reng reng hmui hmul kha ui ngal ve mai bawk sia zawhna lut ang aw awle in ring em ring ring em ka tih chu ring ka ti ngun tawh lutuk okay. Awle awle kan tan ang aw i chhe lo sia chu vang ania vanlal chhe lo te ti tau tawh lo la maw zawhna pakhatna atang kan tan ang eng nge i chhiat lohna chhan em em hi min han hrilh teh ka sawi duh nge em ka sawi ka sawi ka sawi duh em a chhan chu. Zan mut that te, moisturizer hman that te a ni mai. Mhm. Aw nih chu i va han ngaihsan awm em em. A ni i thauna thuruk te hi min hrilh law law ta la. Thauna thuruk hi thau chak reng reng kei hi ka ni ta nih chu. Thau chak te pawh kha thlir tu te khan in lo awm ve thei chuvang i thau in chhan kha han sawi reng reng teh. Chhe tih chu ngaihsan na ni mi. Umm. Oi bu nih chu bu. Aw ka sawi hma in i tawng char char tawng na hun ka chang lo maw. Ka sek a maw. Chuanin ka thau in chhan chu ei tauh bu ni mai bu. Ka thau in chhan chu bu. Ui, buh dun ti thin che maw a va na ve, buh duh in tih te chu mahse an te i thau na chhan te kha chu maw thau chak hin tam lutuk chuvangin mi in thau an tih che chuanin ui thau ve chak vang i ti thin dawn nia. Buh duh min ti ziah lo thil thar vak hmeh nen. Ka single a hei. Nupui pawh ka la nei lo a, zungbun pawh ka bun lo a, i duh chuan an sawi rem thei mai lo mi? Ka single loh hi hei. Kha nghal reuh bawk sia. A nih chuanin i i single lo bawk sia. Ka va van duai ta ve. Thlirtu te hian ka van duai in ti em? Van lal chhe lo te hian min duh lo ta a nih chu. Tawng peih hei ka bialpa min rawn bia. Ka la na ve thlawt ka duh lo chu pawh ni hleinem min ti ve. Ui ka ti lo piang let zel. Ka zau lo. Vawiin atan chuan chu i nalhna thuruk kha ni mai ta a, kawm tur dang vak pawh ka hre tawh lo che a. Next round ah lo lang leh mai la, vawiin atan chuan duh tawk phawt mai ang. Ka ti tau ve deuh tlat min duh bawk si lo a. Buaithlak a ni hi. Thu thu. Ui putar te min ti vel. Aw putar ka ti lo che in chhe sia maw. Lenlai a rual lo. Ka duh lo reng reng khatiang putar in tih te chu tunge duh bik ang. Tawng thei lutuk tar ang mai ni. Kum 15 kan pel tawk a hmui hmul zuah avanga putar in tih te chu kal mai teh ka ti ta. Ka kal ka kal ka kal. Aw bye. Ka dah mai ang. Khatiang te chu engtin nge a ngaihna a awm hleinem. Ih nakinah hmun ni dangah kan rawn kawm leh dawn nia a buai thlak em mai. Kan inti tauh chhuak a maw? Thlirtute in hmai zawm lutuk in a hrehawm ka ti mahse min lo hrethiam ru. Bye bye uaw. Bye. Pu Vuana hi min lo vote rawh, Vanlal chhe lo te kha chu in duh em e.